SV chhungkua te in lo dam tlang hlawm em? Vawiinah chuan African nu pakhat Tutsi hnam kum 1995, April ni sarih atanga July ni 15 inkara sual sipai tena thah tura an um kha a ni a. Mahse, engtin tin emaw a tal chhuak a. Tun hnu, a len hnua interview a neihna, a chanchin ngaihnawm tak, Ama sawi ngei kan ngaithla dawn a ni. Rwanda buaina hi a lar hle a, Hotel Rwanda tiin movie pawh an siam nghe nghe a nih kha. Kum 1994 kum khan Central Africa a awm ramzim te Rwanda ramah inthah buaih buaihna a thleng a. Chu ram buai chhung chuan ni za chhung tak meuh meuh a daih a ni. An ram buai chhan chu Minority hnam, hnam tlem zawk, Tutsi te, Hutu te leh Tua hnam ho te tih chi mih vek chu an ram sipai ho te tum ber chu a ni. Hemi tum hian Tutsi hnam nuai nga atanga nuai ruk sing ruk leh sang hnih lai an that ni a record a ni. Awle, tunah chuan amah an interview na chu kan ngaithla dawn a ni. Mihring te ui ei tura pek an nih leh ui ten an ei laia min hmu vaih chuan min seh ve dawn a ni tih hre reng chunga hlau leh khur chungin ka thu a. Ka hlau ngawih ngawih a ni. A danglamna ka hriat tanna tak kha chu kum sangkhat zakua sawmkua khan a ni a. Primary school kala kal a, kan zirtirtu chuan, Hutu i ni em? Tatsi i ni em? tiin min zawt hlawm a, ban lo phar zel tur a ni bawk a. Enge a zawhna chu ka hriat thiam loh avang chuan ka ban pawh chu ka phar ve ta lo a. Inah ka haw a, i hnam pawh i hriat loh chuan school rawn kal tawh suh, min ti a. Khami nia ina min haw tir hnu khan ka nu chuan an zawh leh che chuan Tatsi ah chuan i ban i phar tawh dawn nia min ti a. Kan class ah khan zirlai pahnih pathum vel chauh kan ni a. Min ngaina ve lo ni a hriatna chu ka nei tan a, ka leng ve lo. Ka classmate te chuan ka pian dan avang chuan min ngaina ve lo a, duhthlan tur phei chu ka nei lo. Engvangin nge chukchu tia min koh ka hrethiam thei lo va, engvangin nge school ah chuan tih duh dah ka nih? Engvangin nge kut thlak ka nih a? Tatsi hnam an nih avanga vuak an nih chu engvangin nge ka hmuh a ngaih? Khang thil te kha Ka than len pui a, kum sangkhat zakua sawmkua pali a tualthahna rapthlak thlen chhoh dan chu a ni chiang a ni. Eng nge Hutas te thil tum ber? Chu zawhna chu chhang thei ila ka ti khawp mai. An thil tum ber chu Hutas tih mang vek hi a ni a. Ka nu a awm loh avangin kei leh ka pa, ka nutra te pahnih nen chuan Thut pindanah kan thu a, ka pi leh pu te tlawh turin a kal a, kan te ber kum hnih mi lek nen, chutah chuan ka pa in i nu hi a lo let leh kher angem ka hre lo. Hutas kan nih avangin thah kan ni dawn a, thil nih dan chu min hrilhfiah a, kan mut thuam nen mu turin kan inring vek tawh a, kawr lum ha rawh u min ti a, chuvang chuan kawr pahnih kan hak thuah a, ka pa chuan in biruk pawhin a huhovin biru suh ang che u, A huhova in awm chuan in za vaiin an that ang cheu a ti a. A tuk zing ni sarih ni ah chuan mipui tam tak khua ah chuan an tlan kual nuai nuai a. Khum hnuai ah hian ka biru a. Kan inah chuan an rawn lut ta. Ka pa chuan a bihruk avangin a awm lo a. Anni chuan khawnge kan chuk chu hi? Khawnge in ngenzi an rawn ti vak vak a. Chu chu Kinyarwanda a an thu hman thin a ni. Sipai anmahni bei lettute chanchin an sawi a, khawnge an awm kan hre si lo an ti a. Khami ni vek tlai lamah chuan hnim phenah biru ka tum a. Ka pa khan a huhova biru lo tura min hrilh avang khan chutah chuan keimahin ka kal a, hnimah chuan biruin ka tei kual vel mai mai tawh. Identity card ka nei lo chu ka van neihpui zawk mah a. Rwanda ah chuan ID chiang taka kan hnam inziahna kan nei thin a. Chu chu kum 18 emaw 16 kan nih hma chuan kan dawng thei lo va. Ka ID hmanga koh chhuah ka ni ve lo va, mite hnungah ka biru mai zel a. Mahse, hmeichhe pakhat, a naute nena biru ve hi a awm a, a ID chu a nei bawk a. A hmuh a tichuan a lu chu an tan sak ta mai a ni. Kum engzat nge a naute chu ka hre lo, mahse a la te hle aniang. A nu chuan hnute a la pe a, kalkawnga chutia a nu tha a nih leh a naute khawngaihthlak takin a nu hnute a fawp tawk tawk kan hmuh chuan min ti beidawng lutuk a, naute chu ka pawm thei lo tih chu ka duh a. Mahse, ka hlau em a, naute nena tlankual chu ka zuam lo a ni. Midang ka pe ta a, tichuan in pakhatah chuan ka va biru ta a ni. Pawn lam thawm chu a hriat theih vek a, mipui tlan ri te, zawng chhuak rawh u. Tlai lam a nih hnuah chuan kan in lamah ka haw a, tlema hmun him deuha ka hriatah chuan ka va biru ta a. Chu chu ek in khur thei a nih chu, chutiang khat tawh tuma hman tawh loh a nih avangin a nia hima ka hriat. A chhungah chuan ka va thu ta a ni. Ek in khur hnungah chuan inkhelh mual a awm thin a. Heutas hote thawm a hriat thei a. Thu chungin zu an in a, an titi ah chuan Tatsi an thah tam tawh zia te an sawi a. Chu chu ka pawng sual a, chuti kha ti. Chutia ka thut lai chuan ka hria a ni. Min hmuh chuan min that dawn chiang a nih hi ka ti a. Hnimah te chuan ka biru a. Tual thattu Heutas te chu Uite nena tlan kualin, Lo chhuak rawh u an ti tuar tuar a, ui nen an lo kal tih chu ka hmu a ni. Mi ruang uite ei tura an pek a, uiten khatia an han ei bawrh bawrh chu ka hmu a, ka thut hmunah chuan ka hlauin min hmuh vaih chuan min seh dawn a ni tih ka chiang si, ka hlau ngawih ngawih a ni. Hnim atanga ka tlan chhuah chuan mel za vel a ni maithei ka tlan a, kawng ka thleng ta, thawm an rawn chhuah a, Ui ka bula an rawn tlan tih ka hriat rual khan ka tlan chhia a, kawngah chuan tlu in min hmu ta a ni. Anni chuan, Lo kal rawh, lo kal rawh an ti a, tichuan tu emaw chu rawn kalin an talh tum neih len ber chuan min rawn vaw vak vak mai a ni. An talh tum chu a hmawr a lianin perek a awm fur bawk a, chung mite kutah chuan ka awm ta a nih chu min thah hun kan nghak deuh tawp mai a ni. Pawisa in nei a nih chuan in pek a ngai a. A nih loh chuan an kap hlum mai ang che u, a nih loh pawn i lu an tan ang. Mi thenkhat chuan, Khawngaihna ngenin, hei hi ka pe ang che, khawngaihin min ngaidam rawh an ti lawp lawp a, mahse, chutiang zah ngaihna reng reng an nei lo. Ka hmuh lai ngeiin mi lu an tan sak a, khur lian takah an paih thla ta a ni. Ka chawmawlh vek a, mi thah an nih laia ka hmu hnem lutuk kha. A dawt chu kei ka ni dawn tih ka hre ran mai bawk a. Chuvang tak chuan ka rilru kha a hah lo. Thah ka ni dawn. Ni e, chu chu tuna thil thleng mek chu a ni alawm. Ka hun a nih hmain ka hmaah mi pahnih chiah an awm tawh lai khan tu emawni ka hre tawh lo, a rawn au vak a. Aw chuan, Kigali Bank chu rawk a nih thu an rawn sawi a. Kan chhehvela tual thattute rilru kha chu chuan a la peng vek a. An thah tur te kha min ngaihsak lo va, va kal a pawisa lak chu an duh a ni. Khami ni khan mihring duhamna avangin nungdamin ka chhuak a ni. Pawisa la tura an kal velah chuan hmanhmawh takin hnimah chuan ka tlan lut nghal a. Engtia rei nge hnimah chuan i bih ruk? Hnimah chuan thla thum vela rei ka awm. Min thahna hmun biakinah chuan ka bih ru a, a nih loh pawn ruang karah. Ek inkhurah te keimah chauhin ka awm a, mualah pawh keimah chauhin ka ni a, thah tur zingah pawh chuan ka awm mai thei. Chuvangin khang thla thum te kha Ka mang chhe rap thlak ber ka dam chhunga ser siamtu ka ti lo thei lo. A chhan chu, tunah chuan thla thum tiin thla thum chauh kha kan sawi a, ka tan erawh chuan ka dam chhung daih a ni, ka thla a muang thei reng reng lo a ni. Heng thil thlen lai khan kum 12 mi chauh i ni a, i rilruah khan enge i ngaihtuah? Ruang i chheh vela an awm thup tawh chuan thihna lam lo ngaihtuah theih a ni lo. Ka chawmawlh vek a, ka inpeih. Engtik hunah pawh thah ka ni thei tih ka hria. Mite thah an nih lai vawi tam tak ka hmu a, thah ka nih ve hun tur ka nghak tawp mai a ni. Ni tawp ber hma kha chuan tichuan ka awm char char a. Chutichuan ka birukna hmun chhuahsanin ka unaupa hmu turin ka kal ta a. Ka va hmuh chuan a ril a lo ṭam hle mai a, a bulah chuan ka va ṭhu tawp mai a ni. Khalaia an thusawi ka hriat leh chu Kigali chu chhanchhuah an ni tawh tih a ni. A nih tute nge chhanchhuak? RPF ten chuta ṭang chuan a ni. Tualthattu, khang mite kha Rwanda aṭanga Congo an pan leh hun chu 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 a tawp chu a ni. RPF te chu kan hnenah rawn kalin inhim tawh e min ti a, tichuan, Hmun himah kan awm tih kan hre ta a ni. Khang thla thum chung khan i chhungte dang chungah khan eng nge thleng? Ka unaupa naupang ber chu ka nu nen thah an ni a, kum hnih mi lek a ni bawk a, khur an lai a, a chung an vur leh a, chumi chungah chuan naupang an thuk ru thin a, naupang sawmnga bawr vel chu an lo awm ang. Naupang la tlan thei lo kum hnih mi vel ang ho an ni ber. Kan naupang ber pawh chu chung zingah chuan a tel ve a. Hutus te an lo kal tum khan an chhungten tu emaw in chu an pe lai an hmu fuh a, chutah chuan paraffin leiin an hal pawp mai a ni. Khang naupang zawng zawng kha hal hlum vek an ni a, kan naupang ber tiamin. Ka unaupa pathumna pawh chu tualthahna thlen lai tho khan thah a ni a, a bula ka awm lai a ni a. Grenade chuan vawm fuhin a lu thenkhat te chu a puah chilh a, a thawk tawp berah a thawk ṭek ṭek lai chuan ka bulah a awm a ni. Tui min dil lai te chu ka la hre reng, engmah pek tur ka nei bawk si lo. Chu chu ka unaupa thah a nih lai leh ka hmuh tawp ber a ni, a awm tawh lo. Chuan, ka unaupa pahnihna, Anthony chu a dam chhuak a, tin ka pa pawh a thi lo a, a dam chhuak bawk a ni. Mahse ka nu leh ka unaupa te pahnih chu kha inthahna hmunah khan an thi a ni. Khatiang thil i paltlang khan nangmah ah enge nghawng a neih? Heng thil paltlang hi zinkawng thui lutuk tak mai a ni a, a chhan chu ka chunga thil thleng te kha ka thluak hian hriat reng theihna eng emaw hi a nei tlat a, ka la inpeih loh avangin ka ngaihtuah lo mai chauh niin ka hria, chu chu ka chunga thil thleng niin ka hria. Kha thil thlen hnu kum nga kum ruk liam hnuah kan sawi chhuak a, kum thum lai ni lo kum sawm hnuah pawh an kum thum lai thil tawn rapthlak chanchin sawi bula thut chu ka la harsat a, a chhan chu a na em a ni. Kum tin April thla a lo inher chhuah hian a rawn let leh a, ka taksa chuan a hre thar leh a, hun kal tawh te ka ngaihtuah a, Ka thil hmuh te ka mitthla ah an rawn cham leh thin. Tih bo vek chu ka duh a, mahse ka thei bawk si lo. Kum 22 mi ka ni a, high school ka zo ve tawh a, university a kal ve turin result ka nghak mek bawk a. Engmah tih tur ka nei lem lova, ka hna hmuh chu Aegis Trust hnenah a ni a. Hna ah khan mihring suatna rapthlak thlen hnu kum sawma project Kigali Genocide Memorial tih sak tum a awm a. Ka tih tur hre lawka inziak lut ka ni em tih inngaihtuah chuan deuh lo mai. Thla thum ka hrehawm tawrhna kha min hriat chhuah tir a ni. A chhan chu research ka beih khan khaw hrang hranga kalin Tatsi chhungkua engzat nge cheng ka zawh kual a ngai a, tin engtin nge thah an ni tih thlengin ka hna chu kha kha kan office a thlen leh kha a ni. Kum sawm liam ta a thil thleng data tlangpui an siam duh vang a ni. Chutah tak chuan tualvuakna thlen hnu kum sawmah chuan ka harh thar leh ta mai ni hian ka hria. Ka chunga thil thleng te kha kha nunah khan ka let leh hi a ni ber. Ka hna khan thil thleng hmachhawn tur khan mawhphurhna sang tak min pe a ni. Tichuan chu chu ka zin kawng, ka mangchhia ka hmachhawn tanna chu a ni mai. Chutih rualin vantlang tana thil tangkai ti chung zelin, Kan chan tak te zawhawmna leh zahna sang tak hlan chung zelin ka chhungte pawh tiamin. A nih vawiin hian enge i an le? Ka nungdam. Enge vawiin hian ka an? Vawiinah hian ka tha a. Hma ka sawn zel e. Kum 24 khan duhthlanna ka siam a. Ngaihdamna zinkawng zawh chu ka rilruk a, thil awlsam a ni em kan tih chuan teuh lo. A awl ai reng reng lo. Tuna hun kal tawh ka sawi pawh hian a awl chuang lo. A chang chuan miten an duhthlanna ngeiin Hutas leh Tatsi te an nupui pasalah an nei a. Ka nutei Hutu pasal nei pawh ka hria. Chu pa chuan a that nghe nghe a ni. Mahse, ka tum tlat. Miten dik lo taka min tih pawha ngaihdam hram hi ka tum a ni. Miten duhthlanna dik lo an siam chang pawhin Chu chu mipuite hrilh ka duh a ni. Hrilh thei che uin hun remchang tak ka nei bawk a. Chu chu ka nutei that tupa ka hmuh pawha ka thil sawi a ni. A bulah chuan ka thu a, min han en a, chu chu kum 2016 khan a ni a, min hmuh hnuhnun ber chu. Naute ka nih lai a, kum 1993 emaw kua hnih bawr vel khan a niang. Tunah chuan puitling ka ni tawh a, min en lai chuan min hria a mi ka ti a. Aw tiin min chhang a. Ka pi hmel ka lak atang chuan min hre thei nghal ni tur a ni. Aw min hria chu ka lawm hle mai ka ti a. Ka ngaihdam thu che hrilh tur che in hetah hian ka lo kal a ni ka ti a. Ngaihdamna chu i zalenna chahbi a ni. Chu chu ka thlir dan a ni a, duhthlanna leh zinkawng zawh ngai niin thil awl ai a ni lo bawk a ni. Mahse, i tan zalenna chahbi chu a ni si a. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. In lo hlawkpui a ngaihnawm in tih ngei kan beisei a. Tin kan channel hi min like a, min share sak a, min subscribe chhunzawm zel turin kan sawm bawk cheu a ni. In zavaiin muttui mang tha vek u le.